Tuntuma hian IAS, IPS exam na te po an lo zo train zo na kan han soinga. IAS ni theidon nem han en chin tiang. Khowela tong kan man na sabber hi ang tong nge le. A chana chu China ni. China hi khowela me hring om tam na beran ni bok. Panhina eng planet a hian nge ni khata da kar sanga zore somthum pani om. A chana chu Venus ni ya. Consular system a hian ni khat nei gai beran nia kon khowela kumzan hi somli pathum magal hian voi khada vir chuak ve chaw ni pathumna blood group mu chuak tu hi tu nge le a chana chu Carl Landsteiner ania Austrian physician ni in kumsang khazakua khan mu chuaka hemi wang hian kumsang khazakua somthum khan Nobel Prize dong nge nge ni palina ingwangin nge doctor te hian operation an nei lain ko fring kher hian an hak thin le a chana chu kumzabi somni na hun lai khan doctor pakhat chuan a hring hi mitana thani ti hriain mi zelai chuan hu fi angai ema chu wangin a hring hi hata thil hring hian thil sen hi ka fi ave hrim boka chu thil sen kai noi khoi me kan ni wangin a poimo le zola chu ti ni rawa a sen chau khan en chau chuan hu solna te thlengin mit te po ati chumol ve theini ole to ber tan chuan mobile phone hi tu mu chuang ele a chana chu Martin Cooper ani Cooper hian sang hazakwa som sakai pathum khan mobile phone hi lo mu chuak to a tim te chuan siam thazerin sang hazakwa som kai pathum khan zo chu alo ni ta ni ole bona satan tunlai a chuan camera phone te kan han le ya megapixel an zat nge tin kan in zot ta fo maya om zia chu a camera fiala kan khedu ni ani le me hring me thi megapixel an zat nge khiam le i hello ni pon lo zong chuak la a chang dik ma sa beng comment kan pin nga lang tuntuma hian khowela a beng kai ho zo na khan en ho la don ani pakhat na chuan khowela lui se ber hi enge le a chana chu nail lui ani panhina khowela tlang sang ber Mount Everest Khowela Savalian ber Ostrich Khowela Savateber Hummingbird Khowela Thaleo Zauber Sahara Desert kan ti chun khani Khowela Thliar Kar Zauber hei chu video danga pokan ti to in khet ka ring Greenland ani kam planet zinga lian ber Jupiter
kan planet zinga te ber Mercury Pluto hi official planet atana pom alani che lovem ka khachiang lawa chu wangchon in Mercury hi kan planet zinga te ber la ni khini Khawlbawm library lian ber United States Library of Congress, Washington DC ya omani. Khawlbawm khumol puya zaw le dian ber. Asia khumol pui. Ole kha jong khane phose khang jinga khan a khe ber ngai nia a khe ro ber le. Nole singe zaw zo ka kan ka rai te khates liang o. Pakhatna India ram khoina ya hian nge entikong ma ram mani emo in mun ne emo kan lei theilo na mun le acha na chu Jammu and Kashmir ania India mi le sa tan chuan India ram khoya po hian ram kan lei theila in Jammu and Kashmir a chuan a thei ve lawa he dan hi li ani don awangin tunla hian bo ro ka so sang me kan hi kan lo khriamo Panhina India ma hian khoi hmuna nge ni lo chu ma sak bek na kan khriam le achana chu Arunachal Pradesh ani Pathumna India police a reng sang ber hi nge le achana chu DGP nia the Director General of Police tina nia India Police a chuan a sang berani Palina entikhan nge Delhi hi Indian capital ani de a har de me theni achana chu February ni som pathum sang kha zakua somthum pakhat ania chinchia ol sama chinchia kan lo tum don nia India ram khoi state hinge British sokarina alak ane tak me lo kha achana chu Goa hi nia Goa hi Portuguese nuaya thin an nia English ho omzia chu British ho khan an langai lo ni tun tum zona chu har de hlom me theya ma se khang zona panga zinga khan pathum tal I thinlunga I von plat chuan ita na tangkai don ani